German dictator Adolf Hitler-a pian nawn lehna nia inchhal Emin Gjinovci hi i lo hre tawh ngai em? En mai chuan an hmel leh an pian pawh a inang ve hle reng a ni. Gjinovci hi Kosovo lam chhuak niin an ram sipai Kosovo Liberation Army-ah pawh rei tak a tang a. Hetia a sipai tan lai pawh hian a thawhpuite chuan Hitler tih hlirin an ko nghe nghe a ni. Kum 1993 khan German ramah pem lutin hetah hian bungraw lak luh leh hralh chhuah lam a buaipui thin a ni. Kum 1997 khan a hna chu bansanin an ram Kosovo-ah bawk a kir leh a, sipaiah a tang leh a ni. Sipai a tan lai hian Hitler tiin an ko thin kan tih kha. An hmuh a, chibai an buk dawn pawhin Nazi ho chibai inbuk dan angin An kut ding lam an phar chhuak a, ring takin Heil Hitler an ti ve ngat thin a ni. A pian leh a tawng dan te, a hawi her te pawh Adolf Hitler nen an inang em em mai a, Hitler a pian nawn lehna ka nei a tih pawh hi awih tawk tam tak an awm pawhin an dem awm lo hial zawk mai thei a ni. Hitler anga a incheina thlalak tam tak a nei a, a hun lai hian dollar 20 te, dollar 80 lai te pawhin a thlalak hi a hralh thin a ni. Hitler-a thusawi ang sawi chhawng tura sawmna a dawng nasa thei hle a, sum pawh a la lut nual ngei ang. Hitler-a ang mai khan meeting na reng rengah a tlai ngai lo mai ni lovin hma takah a thleng thin a. Tin, Serbian leh Juda ho a haw em em ve leh zel bawk a ni. Mithi vuina ah pawh ni se, a kal ve tawh chuan nu ho tap lai pawh hi an bang hmak thin niin an sawi hial a ni. A hun pum deuh thaw Hitler ang maia khawsak nana a hman avang hian a nunah a bet nghet tlat tawh a. A kalna apiangah Hitler-a lehkhabu ziah lar tak Mein Kampf pawh a keng tel ziah thin. Tin, a lehkha pawimawh hrang hrangah pawh Nazi ho chhinchhiahna swastika hi a chhukai deuh zel thin bawk a ni. Catherine Mueller, Helena Smith tih a hriat lar zui tak hi kum 1961 khan Geneva, Switzerland-ah a lo piang a. A pa hi Hungary lam chhuak a ni. A chanchin miin an ngaihven chhan em em chu khawvel pawn lama cheng alien te nena inbe pawp thin nia a inchhal vang hi a ni a. Tin, chu mai bakah hun kal tawh ami mi pahnih, French ram lalnu Marie Antoinette leh Hindu lal Akbar Hriata fanu te pian nawn lehna nia a insawi vang a ni. A naupan lai atangin Helena Smith hi naupang danglam tak mai a ni a. A lo puitlin hnu phei chuan thlarau lam thil hriat theihna mak tak a nei niin a insawi a. Mit a hmuh theih loh tuin emaw a be thin a. Mihring hnena puan duh a neih te pawh a hnenah hian a puang chhuak thin niin a sawi a ni. Indawi mut te. Mitdawi vaih leh mitthi thaw lehna lam a buaipui em em bakah Sikeisen Mars-a chengte nen an inbiak pawh thin thu a sawi hi a larpui ber chu a ni a. An tawng te pawh a thiam niin a insawi a. Sikeisen leilung awm dan leh a chhunga chengte khawsak dan te, an hawrawp nia a sawi te chu lehkha puanah a ziak thla zel a. Kum 1009 khan India atangin Sikeisen-ah tih lehkhabu chu a chhuah ta rup mai a ni. Hei hi a larpui ber leh mite hriat a hlawhna ber pawh a ni ta a ni. A lehkhabu ziah hi American nu pakhat Jackson-i chuan lo chhiar fuhin a rilru a hneh hle mai a. A hna atanga ban phahin a sum neih zawng zawng pawh Smith-i hmalakna atan hian a pe ta vek mai a. An pahnih hian thawk dun zui nghalin nasa takin hma an la chho dun ta a. Nimahsela, vawiin thleng a lan dan chuan khawvelin an thu ken te chu thu tak hla takah kan ngaihsak vak lo niin a lang a ni. Kum 1926 khan he naupang danglam tak mai Shanti Devi hi India khawpui Delhi-ah a lo piang a. Mak tak maiin kum limi a nih lai atangin a nu leh pa te hnenah chuan Delhi chu a chenna khua dik tak a nih loh thu leh an khaw dik tak chu Delhi atanga kilometre 75 a hla Mathura khua a nih thu a sawi thin a. Kum ruk a nih hnu phei chuan a hun hmasa lama a pasal hlui chanchin te a sawi tan ta a. A pasal chu Kedarnath niin Mathura-ah a la cheng mek niin a sawi a. Nupui fanau neiin dawr te neiin ei an zawng tih te, an inawmna kawt thler te leh an house number te thleng chuan a sawi thei vek mai a. Tin a pasal hlui hian tarmit a vuah a, a nghawng vei lamah pangti chawr a awm tih te a la sawi leh ta deuh deuh a ni. Chutia naupang te in thu mak tak tak a sawi ta fo mai chu a chhungte pawh chuan ngawih bopui mai mai chi niin an hre ta lo va. A chanchin midang beng a lo thleng ta bawk nen chhui chian ngei tha an ti ta a ni. Chung a thil sawi mak tak tak zinga mi beng verh em em mai chu ka pasal a tih mai Kedarnath-a nupui hlui Lugdi Devi i thih dan a sawi chu a ni. Lugdi Devi hi kum 1902 a piang a ni a. Kum sawm mi lek a niin pasal a nei a, Shanti Devi i pian hma chiah kum 1925 khan nau a hrin hnu lawkah chhan eng emaw avangin a thi a ni. Lugdi Devi i thih chhan chu hrisel lohna eng emaw vang nia an ngaih laiin Shanti Devi thung chuan amah enkawltu doctor thiam loh a nih thu a rawn sawi ta tlat mai a. Enkawlna dik lo a dawn avanga thi niin a sawi a ni. Shanti Devi i chhungte chuan Kedarnath-a unaute chu an be pawp thei ta hlauh mai a. Tichuan, an fanu thil sawi te finfiah tur chuan Mathura lamah chuan an kal ta a. Mathura an panna ah hian Indian mai ni lo, ram dang atang pawhin a chanchin lo hretu chanchin bumi eng emaw zat an tel ve bawk a ni. Mathura an va thlen chuan Shanti lo sawi lawk ang ngei chuan thil chu a lo awm tak tak mai a. Naupang kum ruk mi lekin a la hmuh ngai loh leh a la hriat ngai loh khua ah thil awm dan a sawi te, Kedarnath-a pang ti chawr neihna thlenga a sawi dik vek mai te chu a hmun a kal ve, Sweden ram chanchin bumi Sture Lunarstrand pawhin mak a tih thu a sawi chhuak hial a ni. India ram, Hindu sakhaw zuitute tamna ramah chuan a chanchin chu a darh chak hle a. Shanti Devi-i chu Lungdi Devi-i pian nawn lehna ni ngeiah an ngai ta a ni. India hnampa Mahatma Gandhi-a beng pawh lo thlengin Shanti Devi-i thusawi chu a dik leh dik loh finfiah turin thuneitute a pun hial a ni. A chanchin chu lehkhabu hrang hrang leh thuziak hrang hrangah te tarlan a ni a. Interview thahnem tak a hmachhawn bawk. Kum 1987 December ni 27 khan pasal nei lovin kum 61 mi niin a thi ta a ni. Boriska Kipriyanovich, Kan sawi tak te kha mi tu emaw thi tawh rawn piang nawn leh nia inchhal te an ni a. Russia rama mipa naupang pakhat Boriska Kipriyanovich ve thung hi chuan Alien, Khawvel a rawn piang niin a insawi ve leh tlat thung mai. A sawi dan chuan khawvela a rawn pian hma hian planet dang, Sikeisen, Mars-ah alien kan tih te nen an cheng ho thin a. Khawvel pawh vawi tam tak an rawn tlawh thu a sawi a ni. Khawvel an rawn tlawh tum hian hmakhawsanga Egypt mi pyramid dintute nen pawh an inbiak thu te a sawi a. He khawvela thil mak tak tak an hmuh chhuahna chhan pawh hi An nin kawng an kawhhmuh vang niin a sawi bawk. Mars-a chengte chuan an chakna hi kum 35 an nih thleng an hmang thei a. Chumi hnuah chuan thiin thil siam dangah planet dang daiah te an rawn piang nawn leh thin niin a sawi. Chung rawn piang nawn leh zingah chuan tuna khawvela kan scientist thiam tak tak te pawh hi an tel thu a sawi bawk a ni. Tin, khawvela a rawn pian nawn leh hma hian Mars lamah indona a awm thu a sawi tel bawk a. Hei vang hian he khawvel atanga mithiam ten Mars zir chiang tura khawl an tirh chhoh reng reng te hian engtikah mah oxygen a awm tih an finfiah thei ngai lovang a ti bawk a ni. Chu bakah Mars a cheng te chuan oxygen ni lovin carbon dioxide zawk nunna atan an hman thu a sawi tel a ni. Thutak khuk a khuk pui chiam chi a nih lem loh rualin Naupang thu khawchangah chuan mak danglam ve tak chu a ni hrim hrim mai. Luke Rollman Luke Rollman hi naupang kum hnih mi lek a nih lai atangin a rualpuite aiin a danglam riau mai a, a tawng a fiah faiin thu awmze nei tak tak a sawi thei tawh a ni. Banga an milem tar a ni emaw, toys a ni emaw, hmeichhe lem a nih chuan Pam tiin a ko zel mai a. Mipa an nih chuan ama hming Luke tiin a ko zel thin a ni. Chutia a inkhual te lem velna ah Pam tih hming a lam fo mai chu a chhungte chuan mak an ti ang reng hle a. An chhungkua emaw an thenawm hnai vaiah chutiang hming pu an awm lo avangin leh a hriat tura chu hming chu an lam ngai lo avangin a nu chuan tunge Pam chu tiin a zawt ta a. Chutah a fapa kum hnih mi lek Luke Rualmena chhanna chu mak a ti kher mai. Hmanah chuan Pam ka ni thin. Mahse ka thi a. Vanramah ka kal a, Pathianin khawvelah min tir thla leh a, ka han harh leh chuan naute ka lo ni leh ta a ni, a ti ta mai a. A nu leh pa, Erica leh Nick te hi sakhawmi lo ve tak an nih avangin vanram leh hrem hmun chanchin emaw, thihna lam chungchang thu emaw hi an fapa bulah chuan an sawi ngai lo hrim hrim a ni. Kum a lo vei a, Pemi hming a lam pawh zawi zawiin a lo reh tan a. Pemi hming hun rei tak a lam tawh loh hnu, kum nga mi a nih tawh hnu chuan nikhat chu TV ah inchim lai a lo lang a. Chu veleh Luke chuan a nu chu TV off turin a ngen ta chul mai a. A nu chuan hlauhawm a nih loh thu leh film chan chawp mai mai a nih thu an hrilh a. Nimahsela Luke chuan thil hlui min hriat chhuah tir a ka hlau a ni. Ka hun hmasa ah khan Chicago khawpuia building kang atangin ka zuang thla a, ka thih phah hial a. Khatiang chhiatna thleng kha ka en duh lo a ni, tiin chi ai takin a sawi chhuak leh ta tlat mai. Chutah zet chuan a nu leh pa te chuan mak an ti tak zet ta. Chicago ah chuan an fapa chu an la hruai lo mai ni lovin a tu a ve ve te mah chu a kal pawh an la kal lo hrim hrim a. Chicago khawpui awm dan a sawi zel te phei chu an hriat ngai loh hlir a ni zawk si. Erica chuan Google lamah Chicago-a building kang mei chhuak chungchang chu an zawng kual ta a. Chutah le, mak tak maiin kum 1993 khan Chicago-a Prexton Hotel chu a kang a, Pamela Robinson, Black American kum 30 mi chu a sahimna zawngin hotel kang atanga a zuan thlak avanga a thih thu a lo chuang kuau mai a ni. A fapa hnenah chuan Pam-i chu a vun eng ang rawng nge a nih tiin an zawt leh hram a, mi hang a ni tiin a chhang leh ta chiah mai. Erica chuan mak a ti hle mai a, a finfiah nan hmeichhe thlalak tam tak a print chhuak ta teuh a, a fapa hnenah chuan khawi ber hi nge Pam chu tiin a entir leh ta a. Luke chuan awlsam takin Pamela-i thlalak chu a la nalh a, a thlalak phena chanchin pawh a hriat vek thu a sawi leh ta zel a, han awih sak loh chi zia zang niin a lang ta lo a ni. Pamela Robinson-i chhungte chu an be pawp ta tawp mai a, an fapa chanchin te chu hrilhin hmaichhanah an inkawm ho ta a. Luke chuan Pam-i pa hming te, Pam-i chanchin chipchiar te leh amah Pam-i chiahin a hriat tur A chhungten an hriatpui ve lem loh te thleng chuan a sawi thei vek mai bawk si a. Luke chu Pamela Robinson-i pian nawn lehna ni ngeiah an ngai ta tawp mai a ni.